Helaiah mipui lo kal khawm ten kan thusawi kan tum leh kan rawn tih chhan hi fel fiah takin hria se tih hi kan duh bawk a. Helai mipui te pawh hian a theih chin chinah chuan enge an sawi tih te pawh min lo ngaihthlak sak turin kan han ngen hmasa bawk cheu a ni. Nichina ka sawi tawh ang khanin Central-a Congress sorkar laiin India ramah hian a bik takin tribal hnam hnufual ten eizawnna kawngah leh chhungkuaah sum kan lak luhna kawngah harsatna kan tawk nasa a ni tih Central-a Congress sorkar laiin Central-a Congress hruaituten an hria a ni. Chumi a nih avang chuanin thingtlanga mi harsa zawk ten Nitin ei tur an lo neih ve theihna turin ni ni kum khat chhung ni 365 awmah hianin ni za tal an inhlawh tur a ni. Chumi ni za kum khat chhunga inhlawhna an neih chuan harsa lutuk loin an awm thei ang tih ruahmanna fel tak neiin Central-a Congress hruaituin hruaituten niza inhlawhna tur ruahmanna an rawn siam a, chu chu kum rei tak kalpui a ni tawh a, keini Mizoramah leh helai Mamit khawpui, Mamit District chhungah thingtlang khaw tam takah chu ruahmanna chu kalpui niin A hming kan hriat em em ni za inhlawhna hi kan lo kalpui tawh a ni. Tluang takin harsatna em em awm loin kum rei tak kan lo kalpui tawh a. Chu mi harsa zawkte ei hmuh ve na tur atana ruahmanna fel tak Central-in a lo neih chu tuna kan bjp sorkar hian tunah hian tih danglam tumin hma an rawn la mek a. Hei hi Congress party chuan tha kan ti lo a. Mi harsa zawk ten niza inhlawhna hi lo nei ve reng se, a pangai hian kal reng se, niza inhlawhna pawisa hi kan chhungkua lo lut ve reng se tih hi Congress duh dan a nih avangin vawinia hian chu bjp ina niza inhlawhna tih danglam an tum duh lo entirna chu kan kalpui ta a ni. Kan hriat theuh angin niza inhlawhna chu ka sawi fiah viau ngai loin nangni phei chu a taka dawngtu, a taka hria, a taka thawk in nih avangin a kalphung pangai hi chu kei aiin inhre daih zawk a ni. A tha in ti tlang vekin ka hria kei pawh hian Mizo mipui tam tak, chhungkaw tam tak hian a hlawkna kan dawngin ka hria a ni. Chutah tluang taka kan kal lai chuan tunah hian Congress, bjp sorkar hian ti danglam turin ruahmanna an rawn siam ta a ni. A hma zawng Congress sorkar lai chuanin Central atangin inhlawhna tur, nisa inhlawhna tur lo kal hi State ina a tum ve ngai lovin za a za hi Central sorkarin min rawn tum sak a ni. VC ten kan khawtlang hruaitu zahawm tak tak VC ten proposal an siam a hnathawh tur ruahman fel takin an nei a, chu an khawtlang tana an bial an VC area chhunga hnathawh tur fel taka ruahman an siam chu DC te hnenah proposal an theh lut a, Chu mi hmang chuan an duh lai leh an mamawh lai khawtlang ila an chhawr tangkai theih tur ruahmanna siamin proposal an theh luh hmangin hna an thawk mai thin a ni. Chutiang chu kan kalphung pangngai a ni a, tuna bjp sorkarin a tih danglam an rawn tum danah chuan chu Central sorkarin tun hma zawnga za a za an rawn pek thin a kha ni tawh lovin State sorkarin za zelah cheng sawm tal an tum ve tawh tur a ni tiin ruahmanna an rawn siam a. Central sorkarin cheng 90 an rawn pek chuan State sorkarin cheng 10 tum ve tawh tur a ni. Chu chu State rethei zawk keini ram angah chuanin thil huphurh awm tak a ni. Za a za min pek leh theih hi kan duh a, mi harsa zawk ten a hlawkna an hmuh theihna turin State sorkarin a pawisa a tum ve lo va, Central sorkarin cheng za a za a vaia an rawn sanction ang kha rawn. Changsawn leh turin vawinia hian kan ngen a ni. Chutiang a nih theihna tur chuan India ram pumpuia bakah Mizoramah pawh district hrang hrang hrangah chu ngenna chu tlangaupuiin kan feh chhuak a ni a. Tukin zingah pawh hian hei Mamit Bazar-ah mipuite hriatah chu kan duhna puangzar chuan hun kan rawn hmang mek a ni. A kalphung tih danglam dana hi a khirh em em mai a. VC ten ruahman tun hma chuan VC ten proposal an siam a, anmahni area chhunga thawh tur pawimawh an tih an submit a, a lo chhuak mai ang kha a ni tawh dawn lo. Tunah chuan VC te ruahmanna kha helai State sorkarah mai ni lo, Central sorkarah theh luh a ni dawn a, an min an pawm dawn leh dawn loh an lo ngaihtuah a, an pawm dawn chuan an rawn a rawn chhuak chauh tur a ni. Chutiang chu a nih avangin vawiina ruahmanna thar hi a thlaphan awm em em a ni. Chuvang chuanin a ngai anga awlsam zawka kal leh turin Central sorkar bjp kaihhruai hi kan ngen tak meuh meuh a ni. A tawn lehah chuanin kan hriat theuh angin India ramah hian Kristian te tih duh dana a nasa em em a ni tih tunah hian kan hria a. Social media ah te, WhatsApp ah te kan lo hmu tam chi tawh thin a ni. Tunah hian India ram chu Kan hriat angin Congress hun lai chuan sakhaw zalenna sawi nun a ni thin a. Pandit Jawaharlal Nehru te, Mahatma Gandhi ten an duh India ka inruai an duh dan chuan India ram chu pangpar huan zau tak, a chhunga pangpar mawi tak chi hrang hrang Mahni hmun theuha tumah tibuai loa mawi taka mahni par mawina an chhuah theuh ang kha India an lo hisap dan leh India chu chutiang kal chuan kal se tia an duh dan a ni. Chu chu Congress hruaituten tun atanga India ram kal dan tur atana ruahmanna an lo siam a ni. Chumi a ni vang chuanin Secularism an tia sakhua sakhaw zalenna mahni sakhua theuh midang tibuai loa zalen taka kan piak theihna tur, kan awm theihna turin India Constitution siam a ni a, chu chu Congress hun laiin rei tak kalpui a ni. Tunah hian kan hriat angin India ramah bjp a lo sawrkar a, chu bjp sawrkar chuan Chu sakhaw zalenna chu hnawk an lo ti ta a, India ram chu hnam tam ber, one nation, one culture, one religions a ni tur a ni tiin India ram hian Hindu sakhua a pe tur a ni tih sawi lang chuang si loin, mahse a chhunga an tum ber chu India ram hi Hindu Sakhaw biakna ramah a awm tur a ni. Hindu culture in India ram hi enkawl a ni tur a ni tih a thu a inphum ru awm si hian tunah hian ṭan an la a. Thiam takin a mipui tam ber duh danin India ram rorelna hi a kal tur a ni tiin an tlangau reng a ni.